Voin ni som pathum marsang ni som ni pani Sunday zing dar thum vel khan pu lian chunga huana thlam chu aka nga mi pathum an kang hlum pu lian chunga huan hi suang pui lon ram reng dil bul Saitol district muna ani a athlam hi a chhawng ani a heta hianin mi panga an riaka chung panga tang chuan mi pathum van doi thlak tak mai an kang hlum lo mai a poi hle ani thlam kan chan hi hriat chian fak ani lova thlam hnuai thuk mai chhemna atanga kang tan ni a rin ani thlam kanga hianin huan nei tu pu lian chunga fapa lalmuan kimakum somnga pakhat fa pathum nei ramhlum sau a cheng chu akang hluma tin hlofa a an chhor van lalmoya kum somnga pariat is phaileng le afanu zorin moi kum som pali is phaileng te chu an kang hlum ani van nei thlak takin huan nei tu fapa le an anupuya naute huana hian he thlama hian an riak ve a an ni chu in sa seng man hlo in an nun nan chan ve lo ani te pachu au